tlangwal pahnih hi kar cheto chhungah tangin pawn lamah chuan hring ei zombie hovin an bor hut hut renga an chuanna kar chhia siam turin pawn lamah an chuak thei si lova chu wangin nithum lai mai kar chhungah chuan tang toin an ei tur nei sa te chuan a dhei lo tanta nungdamin an chuak le thei angem zombie ho hluar lai hun vel ania baseball khel thin thian dun Mickey le Bennett chu zombie ho lakata himdam thei om chun mi tlem te te zinga mi an ni an tlan chiat na lama ram ngo cha tak le New England ram ria te chuan mun him omna zongin an wak vai du na sa to hlea kong laka chuan thisana tui hal em mai zombie ho chu an sual let na sa hle to bok Mickey te thian dun khovel chu a ho sotin ti tur an hrelo dun hle a an nun dan chu an kham to em ani ben a jok chuan an nun phungthar mila nun tumin thei top a chhuwa ve na sa hle a zombie ho tha ol sam dan te thiamin an ei tur ngai to dan te chu a hre hle bena anglo takin Mickey ave thung chuan an hring nun ma chon chu a hlau hle a an ni tin nun pumpel nan headphone manga music ring taka ngai thain aril ru ati thoveng thin an wa velna car pakhathi mufuin chu car driver seat atang chuan zombie meichia hi aron zong chuak thuta bena chuan loka plum ngalin wanei thlak takin chu mi car chu alo man tlak lawa ti chuan anjin kong chu olsam le hadam zokin an zo chun zom le theita ani Mickey chuan abial nu hluite ina an mamo tur thil tangkai nei thei in be sein din zuai arota kara tanga an chuk nuwa bena chuan in chung chu zombie an omem ti a thi thlai ngal char char Mickey ave thung chuan abial nu hlui pindana kalin suilung atileng man mo abial nu hlui podo atongin this thar hi la chuakin a playera ngai thlaka tan akol chumi nuwa abial nu hlui thuam noa a perfume la chambang te chu nim kwalin alunga leng hle bena chuan anma mo tur thil tangkai zong ngal char charin wanei thak takin walkie talkie battery mang pani hi amulawa tin chu mai baka lukham le rizai te lain kar chunga ria chu an tumta ni Mickey chuan mi in ruaka lu kwale kot thlera ria chu aning to hlea chu wangin bena chu mi ina zan engemaw zat tal ria puya a thlemani bena ero chuan mun ngaya cham reng chu a himlo thu soin dam ko chuak tur chuan an omna son reng a tur thu a soi a thian pa bula chuan zombie ho ron in lar tan tir lai point Mickey ate na thlathum lai a chung te nena an tan to thu sil non lein mun ngai renga om chu shem mun angkluk ani ati hiala achan chu Mickey ate chung kwa chuan ei tur pakhat ma nei to lovin an ui chu an tal ta top maya atopa zombie ho chuan ron nang chingin an thian dun chau chuan an dam ko chuak theita ani chutia benan a han soita ka chuan Mickey ril rupo lo dang lamin malam pan turin an chuak le ta an walkie talkie a chuan battery te thunin engtianga hla a nge a man theiang ti te an han en chin ve lai chuan midang signal an dong nol mai an thian dun chuan dam ko chuak dangte ti chu ngai thlain an thu soiber chu an omna kema midangte mamo tur lam khom chungchang an lo rel hun rei tak nuwa mihring dang o an han hriat chuan Mickey ril ru chu adam song song maya an ti atang le signal an man theidana chung ho omna chu a hlavak don lo ti an hre thiama tin an soidan mangin birthday te lomin movie te po an la en theya ei tur an hniang nar ba ka mudna tur mun him po an nei ni inalang Mickey chuan chung ho chu wazom ve tuin an walkie talkie chuan biak po a han tuma radio a patling o ti hriat tak chuan lo chang bul deuh makin ron ombel na tur mun an nei dai to lok thu alo sil chu pa bok chuan abula om meichia ani tia a ko hnena chuan
Mickey te thian dun hi bepop zui to lo turin a cha ngal nge nge mang ang takin Mickey chuan biak le a han tuma ma se chumi te chuan anin biak po na chu anti top ta mak mai bena chuan thlamuang takin Mickey bula chuan kan omve an rem tilo ani kha thai ngil dai ro tin nem a han tuma ma se Mickey chuan alo palzam mai thai hau lo ani chu biak po a han tum le a bena chuan chu alo ngai thai lo hle Mickey chu lo khapin ani chuan film ang mai hian atopa zombie ho lakata ron chan suak se tin du thu alo sam kwal vela bena chu milak tlak jok ani angin a thian pa chu dam kho chhuwa thai dan te azir tir bok an thian dun chuan kal zelin motel rosan to hi an va thenga Mickey chuan a chung chu thli thlai tumin avapan ma se a in chhir chiang hle zombie then khat te chu room pakhata kal hnanan lo nia chung ho chu awa chhuwa pal lo mai bena che chhuwa alo tul le ta zombie ho chu beile tin a thian pa Mickey chu zirtir ve tumin a ko vak vaka a mai ro chu Mickey chuan angam lo na sa hle hun rei lo te nuwa Mickey chuan lo thei lovin zombie pakhathi ama chon ve tarun mai le bena intifai tura luilama akal lanin Mickey chu kar chhunga thlamuang takin alo mu hila amut tui ema wangin zombie local thompo ashelo zombie chuan ron nai telin kar chhunga chuan maksak taka lu a han tuma Mickey chu a har ve ta nge Mickey chu laule thlaphang taka omin chet lak tan tur emo inven dan tur tak ngel po ashelo hle ama chawa zombie ama chon masak berna ani awangin anwang ki toki mang chuan bena tran puina ange na sa hle ti thei dang nei hek lo le zombie che dan maksak tak chu thlir rengin zombie chuan kar kongka hondan athiam lo ti a chuak ta zombie chuan kar bang norwak vak bak chu ti thei anei bik lo Mickey chuan amma a zombie chu omreng thoma se mishing pa ngai ani lain nula a chelo tak ani ti a hre thei bok Mickey chuan thatam tak ain ri thlak to lo wangin chu mi hun chu rem changa lain meichia en reng pa chuan ain ri thata a chutia ain ri thlak mol lai chuan bena hi ron kir lein zombie chu akap hlum ta ani ni tinin an thian don ril ru put mang chu a ipik chotial tiala an omna son kwal zelin in ro san to apiang an mai lo Mickey chuan an nun dan chu kham to in chu mi zan chu mi inaria arot ta bena chuan phut let lo nein ina an ria don chuan Mickey la ngai thlak na player chu kol adu thua soi achan chu Mickey hian la angai thlak nan battery amang hek lutuka an nun na ader thon pha zel atin ni chu mai ba ka la angai thlak reng chuan zombie ron kal thompo a hre thei don lova chu wangin an dam kho chhuwa theinan an tran rual angai ani bena thu soi zo chuan Mickey chuan lung oilo tak chungin room lama alu sana ani bokha biak pole atum ani chuan lo chang hlawin anin biak na chu apol ten an hria chhuwa vai chuan an omna atanga no chhuwa ani tur thua soi tin a chen puite chu Mickey be seyanga mi thale thilphal an ni lo thua soi bok chu wangin an omna a va om ve chu tum boi du to lo turin alo tia Mickey chuan a thian pa bena kalsana ani te pol vazom sham chu aril ruka ma se ani chuan namen lovin alo nar chuti lai mekin bena chuan reilo tetal chol ha dam ve to duin la chu ring mangkhengin a han ngai thlaveya in tur an kol te chu in pain silai keng chungin a han lam vela zanlaya chuan pon lama thom engemo hriain awanga event wata zombie pakhat chu thatlovin a hreng ria achan chu Mickey hi thilzir tir adu wangani Mickey mu thillain abula chuan bet a chhop sak tiama ti chuan a zombie hren lai chu Mickey pindana nor lutin kongka chu akhar nan ta
Mikia chu ron har ngal vatin bena hna chuan chhuah tir turin a han ngen chiama amai ro chu bena chuan bet manga sual le turin alo ti hun engemaw chen chu Mikia au thlabar thawm le invori ni om tak hi bena chuan a hre theia thawm re hnuwa bena chuan kongka chu dim taka hongin a thian pa thlop hlop chunga zombie thisenin alo bual kha vek chu awa hmuta a Mikia chuan thin ur takin a thian pa chu asual ngal ma se hemi pialama hian Mikian avoi khatnan zombie a that ve theita chu bena alom hle Mikia chuan bena hnena eni nena anin biak na chungchang shilin kem chu an zom ve a rem lo thu a soya beisei bo takin Mikia chu a trap taringot mai ani bena chuan thlemin anjin kong chu an zo chhun zom zela anjin konga an hmu thil siam moi tak tak chitin reng te chuan an nun an te hlimin phurna a pele sam sam thin dila sanga te manin an chanchin te anin hril tona apple manga baseball te khelin theira te chu akunga tanga lo chapin an eibor bor thei ani nikha chu konglai taka karo san to hi an hmuwa bena chuan kara petrol la om te chu hip chua a han tuma an tum lai takin Mikia chuan kar chung zol chu lalum ther ther ani ti a han thria chuan kar nei tu chu ko chua tumin a han au vela tuman an chan mai lo awangin bena chuan athil ti lai chu chun zomin petrol chu asiak chuak zo ta veka an han hoi chhuale meu chuan a thian pa Mikia chu mi pakhat hian lo man betin chemtein a hroka alotina chupa chuan bena te kar chabi chu adil zui ngal bena chuan silaya tin ngalin misual chuan kar chabi an pek lo chuan Mikia chu a tha ngal tur thu a soi bena chuan rotna siamin an ruala ronkal ve mai turin alo som ma se chupa chuan Arizona a kal atum thule zin konga thian amamo lo thu soin bena som na chu alo nar bena chuan chupa thu soi chu hriat thiam tumin a han zot chiang le a poi soi lo Mikia tha mai atum dana tu lakata nge tlan chiat adu ti a zo chuan chupa chuan mi then khatin classic chunga atrak manga an hna a tho sak phot chuan an chhuah zalen tur thu an tiam baka ei tur an pek thin tur thu asoya amai ro chu mi te chuan not an lo soi renga chu wangin chu mi te lakata chu atlan chiat atu ta ani misual pa chu thinrim thutin kar chabi an pevat lo ani chuan Mikia mita azai ngal tur thu asoya chupa khapdai nan bena chuan kar chabi chu kara ain vo sa thu ashil mel hriat lo pa chuan bena chu silai da bo turle Mikia a chhuah tir huna po lo dang lo turin thu a peya bena po in lo rem ti ngalin ti chuan misual pa chuan Mikia chu a thla ta kar chunga chuan alut vat ma se chabi chu alo in wa sa ozong lo mai bena chuan alo ak tharana mel hriat lo pa chuan a che sol ani ti in hriain hnim zinga chuan atlan lut ta ani ma se bena chuan ka phlum thawin Mikia chuan mak ati hle an thian duna mel hriat lo thina chungchanga anin hnial lai takin mi tu ti hriat lo hi aron lang hlol mai motor chhunga tang chuan meiche o hian boina siam tura local an ni lo thule ka rosan to atanga petrol lam khom tura local an ni thu soya Mikia chuan thil dik lo engma a om lo nia a hriat lain bena ve thung chuan in ring ranin meiche chu silain alo tin char charani motor chhunga tang chuan nula chelo takle palian zet mai silai keng te hi ron chuakin meiche chuan silai chu da petrol thun na tur bur keng jok turin a hrila meiche chuan kar nei tu chu tunge tia a han zo chuan bena chuan dot soin kar nei tu chu zombie in ase to awangin an ka phlum ta ani ti alo shil meiche chuan zo na te zo zui zelin he kar nei tu hian a thi main thil soite aneim ti le kar anei dan te a soyem ti te a han zot lea
bena chuan ami tha takina asoi misual polte anni ti alo hrethiam ngalwat amai ro chu engma hrethiam lo anga omin kar khal tu chuan engma soi anei lo thu ashil miki ala chu a hekle andin mun lo omzia hre hau lovin meichia chu radio a abiak eni ngei kha ni in asia tu tenge anni anin hre chuak ta eni chuan rang takin bena keya kapin miki chu silain atina an kem lama an zui ani vai chuan tha anni ngal tur thuin avo zui bok eni chuan bena te kar chabi chu sakin nim zinga chuan apai ta miki aten kar chabi anzon chungin eni te chu an bibo man thei don ani miki chuan chabi chu nim zinga azong ngora khuwa athim chan to si bena chuan zongri to lo turle atuk zinga zon chun zom mai turin ashila zanlai lo nia miki chuan thom danglam hi siain headlight chu a han on vata an ma loka chuan zombie rual ril tram mel tak te chu an local thup maile bena chu ain hliam na sat dewa wangin atlan chhla theilova chu wangin kar chunga chuan in kal nanin an tang zui tareng ani zingkara chuan an kar chu zombie rual hlirin an lo bo khat veka kar chunga lu an thiam lo wangin kar bang chu bengin an room ringot maya thian dun te chuan darkar engemozat kar chunga chuan hun an hmang to a miki chu a lo ema wangin chet po a che son thei to lo bena ero chuan chuadan kong aladap ngar thung zombie then khat te chu a silai hmanga kaplumin a mai ro chu an tam ema wangin a kaplum seng meu lo bena chu ron thin rim thutin hetia an om chan hi mikia pu vekin eni asia thu kha soi chuak lo mai sela chuan himdam taka khoya emo an om der to thu a soi darkar engemozat aliam le ta thian dun te chuan an eile in tur nei sa te chu re an dei to don lo ti anin sia tuna chuan an ti thei om chun chu tu zo nge tlom zo ka tang don zombie nge an ma ni ti chia an ngai to theita atu ka chuan ti dan thar ngai to chuakin kardar thalang te chu blanket mangin an hlia veka ti hian zombie ten an mutlang theilawanga an kalbo ve mayang ti beiseina sang tak an nei ani amai ro chu zombie ho chu an tlom du mai big lo an ril ru ha zual pui chok nan zute inin anin tilhim chople ria atu ka an har fim le nuwa an thian dun chuan heti hian an om reng thei don lo ti in hre chuak le in cha bi zon mu dan kong an ngai to le ta bena chuan mikia chu pona chuak tur le an dam kho chua theina na thil ti ngai engpo ti mai turin ashila cha bi a mu theilo chuan ama kalsana tan chezui zel turin ashil bok mikia chuan a thian pa chu engti kong ma a kalsan ngai lo tur thu soin a cigarette nunung ber chu a zuzote teya kar chunga tanga lon chuakin a in chua zalen ta ani benatan chuan anuna hun she omber a in tran chawa a thian pa chetla khun chu lo ngakin minute khat lekpo a reidu hle a beiseina te a chuai tran lai takin chunglama tangin kikri a sheta bena chuan phur takin a han hon saka mikia chu aron lutle kar chabi azon mule mulo a han zo chuan thil fel lo omin a hretatlat maile mikia chuan akut thi chu muin zombie in alo se ring maya hemi tum zet hi chuan bena beiseina nung berpo a chuai zota mikia chuan mitui ta chungin engtin nge ati don ti a han zota bena ero chuan thutluk na dik tak alo siam fel diam to bena chuan hre tak chungin a thian pa lua chuan a kap ta ani ril runa ti hriat taka room zuin a thin lung chu a ke somvek ani ber mai bena chuan kar chunga chuan ni engemozat chachang lovin hun a mang le a thian pa thina wanga alu sun na te chu da bo tumin hun engemo chen nuwa radio manga eni te bepop lein
Miki ate ina an tan tuma an tlan chhuah theina na an trick hai te chu a hrila kongka le lam hongin ina chuan zombie ho an lu tira ti chuan kongka le lama tangin an chuak ruza zal mai ani bena chuan ani hne na chuan he trick hi ti non le atum thu shilin adam kho chhuah theinan ani chu aka lum ngei tur thu a hril ti chuan bena chuan Mickey headphone chu voin hla ring takin a han ngai thla kar tuk vera an puan zar zong te chu hlip thavekin zombie ho rilulak pen a han tumta zombie hovin kar an bo lai chuan kar hnung kong khara tanga lon chuakin atopa chuan bena chu ei tur emo in ve na tur manrua engma tel lovin ke bai chunga zombie ho lakata atan chelai alo lang lea zombie rual ril tram tak te chu anunga zuidet detin bena ero chuan tumnei ranin malam apan zela athian thaber thina phuba lak nge atum ru hle ani